Chibai ule, tun tumah chuan thil pathum kan zir ho dawn a, a hmasa berah chuanin damlo tana tawngtai dan tur. Engtiangin nge damlo tan kan tawngtai ang kan lo en ho dawn a ni. Hetiang hian kan ti ang. He Pita Parmeshwar, He Pita Parmeshwar kan pa hmun tina awm tihna kha a ni ta a. Aaj aapne itne sare logon ko आज आपने इतने सारे लोगों को यहाँ सुरक्षित लाए हैं उसके लिए धन्यवाद देते हैं vawiin mi heti zat hi helai hmunah dam takin mi rawn hruai khawm a chumi avang chuan lawmthu kan hrilh a che lekin mahse lekin tihna hian ah sorry mah ah mahse tihna atan hian lekin kan hmang thei a magar kan hmang thei bawk a parantu kan hmang thei bawk a par tih ringawt pawh kha kan hmang thei a ni. Mahse tihna atan ni mahsela tihna atan khan. Tichuan, Lekin aaj kan tiang a, lekin aaj hamare beech, mahse vawiinah kan zingah maw, lekin aaj hamare beech chuan a hming kan sawi ang, entirna damlo kha Mohan a lo ni ta se, lekin aaj hamare beech Mohan shamil nahi ho sake. Mipa a nih chuan sake aw saka ni lovin lekin aaj Mohan hamare beech shamil nahi ho sake emaw lekin hamare beech Mohan shamil nahi ho sake entir nan damlo kha hmeichhia a nih ve thung erawh chuan hmeichhia kha entir nan Meena i lo ni ta se lekin aaj hamare beech Meena shamil nahi ho saki kan ti ve leh thung ang mipa ah sake hmeichhia ah saki a nih chu. Kripya aap unke saath rahe, khawngaihin a kianga awm la. Kripya aap unke saath rahe aur unhe achhi sehat ke saath maw, achhi sehat, sehat tih kha hriselna tihna, health maw, aur unhe achhi sehat ke saath agli seva mein hamare beech mein lana ka ti ang, kan ti ang. Tichuan inkhawm leh pekah kan zingah Hriselna tha zawk nen maw kan zingah min rawn hruai thlen sak la. Ye binti ham Prabhu Isu Masih ke naam se maangte he. Hei hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen kan ti dawn a ni. Tichuanin tunah thawhlawm hlan dan tur. He Pita Parmeshwar tiin kan bul kan tan leh ang a, He Pita Parmeshwar, aapne hame sabse kimti bhent diya emaw tohfa diya kan ti ang. Bhent tih kha thil pek tihna ania, tohfa tih pawh thil pek tihna ania, gift maw. Aapne hame sabse kimti tohfa apne iklote putra ko diya. Thil pek a zawng hlu ber i fapa Isua Krista min pe a, i fapa Isua Krista i fapa neih chhun maw? Iklote putre, fapa neih chhun tihna, i fapa neih chhun Isua Krista min pe a, Uske liye dhanyavad dene ke liye, chumi avanga lawmthu sawina atan, Uske liye dhanyavad dene ke liye maw? Chumi atana, chumi avanga lawmthu sawina atan, Aaj hamne kuch bhent ikatthe kiye hain. emaw bhent tih loh pawn chanda pawh a tih theih kha maw. Chumi avang chuan vawiinah hian thil pek eng emaw zat emaw thil pek tlem te tih ang deuh a nih chu kuch maw ahh bhet i ka thek ye he kan rawn la khawm a. Kripya inhe pavitra kar maw kripya inhe pavitra kar pavitra tih kha chu Thianghlim tihna Pavitra kar tih awmzia chu ti thianghlim ang che, khawngaihin heng hi ti thianghlim ang che. Aur inki sahi upyog ke liye maw a nihna dik taka hman a nih theihna atan inhe nasht se bacha ah chhiat theihna laka ta nangin veng him ang che tihna maw a hmanna tur dik taka hman a nih theihna atan chhiatna chi hrang hrang lakah veng ang che tihna ang a nih chu. Ye binti ham Prabhu Isu Masih ke naam se maangte nge kan ti leh ang. Tichuanin, tawngtai thupui thawh tura mipui sawmna hetiang hian kan ti leh dawn a ni. Abhi hum sab milkar prarthana karenge emaw abhi samuhik prarthana hogi kan ti thei. Ka sawi hmasak zawk abhi hum sab milkar prarthana karenge tih chu kan zavai kan lo tawngtai rual dawn anga tihna a ni. Chuan abhi samuhik prarthana hogi ka tih chuan tunah tawngtai rualna kan lo nei dawn anga tihna a ni. Samuhik prarthana, tawngtai rualna, mass prayer kan tih ang chi kha a ni. Tichuan, Aye, maw, aye, ahh hum sab is samuhik prarthana ke liye vishay ekatrit kare, maw, hum sab ti kher lo bawk khan aye is samuhik prarthana ke liye vishay ekatrit kare kan ti ang a, tichuan kan chhunga Thawh duh apiang kha chu an lo ding tawh mai dawn a ni. Vishay tih kha thupui tihna aw. Tawngtai thupui, Prarthana ka vishay kan ti thei aw. आइए इस सामूहिक प्रार्थना का विषय के लिए विषय एकत्रित करें maw kan tawngtai thupui atan thupui i lo la khawm ang u tihna ang a nih chu ekatrit maw i lo thawh khawm ang u i lo la khawm ang u tihna ang kha a ni ta a ni. Tichuanin khang kha a tlangpui thu a ni leh ta a, kan hman tangkai ngei ka beisei a video lehpekah ka inhmu leh theuh dawn nia u.